tunah hian Istanbul lah kan talme ka masi alei tak kan na dek lava tunah tak hi chuan hei as enge moni vela talme ka ni ko cha pi e ti ven hi kan le hian kan tol do chang chang nei don ni Istanbul a cha cái tao nào cũng đâu so na chang kan chup sia ani tunah tak hian Andra chuan garli onion velania Indians in India sana chuan dari ata dito an zan hi hela e yan airport chu kan ni che alo belt number 60 na kan dura kan kha ko na chuan kan kalme kan ni Makan PL belt number 16 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn